Vawiin hi April ni 25, 2023 thawhleh ni a ni a. Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Vanneihthlak takin nizan dar 12 leh a chanve vel khan Lunglei District Jail atanga tlan chhuak Lunglei hmeichhia khawngaihthlak tak Pi Duati thattu ni ngei a rinhlelh Lalchawimawia chu Khawhri Branch yma leh Hnahthial Police tangkawp ten Khawhri ram chhungah an man a, tunah hian Hnahthial Police ten an kawl mek a ni. Khawhri Branch yma leh Hnahthial Police te mai bakah misual zawnga thawk chhuak branch hrang hrang te kan chhuang takzet a ni. He zel tang tlan chhuak man a nih dan chungchanga thuchiang zawk kan hriat theih nan Khawhri Branch yma President Pu HC Vanlalhriata kan biakna i lo ngaithla teh ang. Aw Pu Mahriat chibai le. Aw chibai. Nizan lampangah vanneihthlak takin Lunglei District Jail atanga tlan chhuak i Lunglei nu Pi Duati thattu ni ngei a rinhlelh kha Khawhri leh Police te tangkawpin in man niin kan hria a, a lawmawm kan ti hle mai a, khawngaih takin in man dan te a chanchin ang ang in hriat ang ang te khawngaih takin min hrilh theih nge maw? Aw, hrilh thei e. Ka han sawi nghal deuh mawp mawp mai dawn a ni. Aw, min han hrilh nghal mai ta che. Nimin ti mai la April ni 24 zing dar riat leh chanve vel khan Ulai hnah tial daiah khuan emi Myanmar lampang pana a chho tur ni awm tak hi an hmu tih kha thu thang a awm a. Police lampang te khan report an han dawng deuh va. Chuan dar kual leh chanve velah khan hnah thial hna kem sawm vel tui chang bul velah khan an hmu ni awm a thu thang kha a awm leh a. Tichuan helai vela yma branch hrang hrang te pawh kha kan khan kan mit leh beng chu kan lo chhiru deuh hlawm a. Marawh chu keini branch tak phei hi chu hma kan thu hriat a kha thu thang a nih hri avang khan i hma han lak viau dan tur kha kan bang bo deuh rih a ni. Tichuan WhatsApp group velah erawh kha chuan mit leh beng te kha lo len ru deuh ang aw te kha kan inti a tikhan a tul huna pawh che chhuak thei tur ang khan inralring deuh ila kan ti a, tichuan engmah han chet chhuahna pawh kan nei rih lo va. Kei pawh chu dar 10 velah khan ka mu a kal men chhung kha chu kal kan kawt hi motor kawng a nih avangin motor te vak ang te kha chu leh eng emaw ang kha chu ka thli thlai pah zauh zauh tho a. Chuan ka mut hnu rei vak loah khan Hnahthial SDPO Punmi-a khan min rawn call ta a. Hei vawiin lamah chutiang kha tiang chu nia report kan dawng a tia tlem a thu mumal deuh zawk ti mai ang a kha a rawn sawi ta a. Chumi pah chuan yma te nen tangkawp ila nangni pawhin kha lamah theih tawp lo chhuah ve theih ula kan va duh ve mawle a rawn ti a. E ni e a ti a tichuan ka tho nghal a thawhpui te ti mai ang a tawngkam Mawi lo ni ka nau te hi ka ti ve mai a, kum lama upa pawl deuh lo ni ve tawh takah leh hminga president te lo ni takah chuan tin a mihring mihrinna ka nau theuh te pawh ni ve tho bawk a. Tikhan phone kual a chulai kan sawi pen duh chu UMA hruaitu kan in ka nau te bula pawh ka sawi ve thin a chu UMA hruaitu kan nih chuan phone switch off a mut mai mai te hi a rem lova Emergency thil tawng thei reng ka ni vawiin phone te hi company min phone har ange a zan laiah ka harh palh ang tia phone off mai mai a theih ve lo a chuvang chuan emergency pawh che chhuak theuh thei turin phone te pawh hi uaima hruaitu kan nih chuan mutna bulah phone call dawna pawh pick mai thei tura inchhawp reng te hi a ngai nge tih te hi kan inhrilh ve thin dan a nia. Aw ropui ve aw. Thingtlangah chuan kan mu hma a maw? A pah te lo nia dar 10 ah te chuan kan mu reh deuh vek tawh zel a. Chu pawh chu ka tho a dar 10 belh hret vel a niang. An naute chu khan phone kual zung zung a, an ni pawh an rawn tho va tichuan kan kawt vel an inhmu khawm phawt mai ang. Helai hi kawngpui lun dung a ni bawk a, thil an sawi ho leh hmalak dan tur te pawh an sawi ang a kan ti a. An rawn chhuak khawm a, kan thawhpui thenkhat te hi dam tha lo te an ni a. Tichuan OB leh Executive Committee member pakhat kan vaiin paruk kan nih chu mipa an chhuak awm a. Tichuan kan Assistant Secretary khan dar 12 leh chanve vel a lo a, ka chhungte ka hruai haw hian khu lai khu atang KM khat tling lo deuh Uaime Park bulah khuan mipa pakhat ruak deuh a kal ka hmu a ti a ni, a lo hmu a. Chuan. A chhak deuh Ualna Park bulah hian kan khawpa bawk in sak tum in chak vel lo buaipui a awm a, chu chuan a hmu ve bawk a. Chung chu ka han zawt chiang a, chu phone ka hman lai nia ka lo ngaihven lutuk lo a tia. Tichuan mahse chu chu kan ring hlel ta a ni. A engpawh ni se lai khaw chhunga duty top ai chuan khua hi kal tel tawh nia lang a, he pai lo ni ta se la. Kan khaw ram chhunga kawng dunga huan thlam leh eng emaw chul thlam tih vel awm ho ah te sawn ah hun te hi a lo hmang ve mai mai thei tlat zan in hi. Chuvang chuan i thawk tawk mai u hmiang kan ti deuh ta thut a, kan inhlel deuh khan. Inah ka zilut a, chempui pakhat leh chemte pakhat leh torch light eng vak tawh lo hi ka la chhuak a tichuan ka motor chuan kan thawk chhuak ve ta tawp mai ni dar sawm leh chan ve a pel hret tawh in ka ring a maw tunah chuan chuan chung lampang thlam en thei thlai tur chuan kan tlan chhuak ta a tichuan cherhlun lampang nen kan inbe pawp a anni pawh khan kan ram chhung kan rawn tuam thla ve nge an ti bawk a tui phai te kha in tawk dawn e tih te khan kan in ti tin tilai hian tarpho lam te pawhin an ram chhung thlam leh eng emaw vel kha an lo suar tuan ve mek bawk a ni. Chu Hnahthial lam atang hian SDPO khan police pawh motor pahnihin Laitar pho ram vela thlam vel en turin an rawn tlan chho bawk tih kha min hrilh bawk a ni kan kal hma khan. Tichuan kan chhuak ta kha kan tlan phei zel a, thlam hmasa ber khua atanga KM Li tlang cheng ram kan ti a, kawngpui chung chiah hian UF Lallawmzuala hian balhla huan siam tharhlim chul balhla huan a enkawl chhunzawm a nei a, chutah chuan bag te te tak te mai A thlam han tih pawh thlam han tih chiat em em a duh leh thlalak te pawh ka rawn thawn ang che nga maw? Aw. Chung thlam thlalak te pawh chu a nei a, chumi kan zut thleng tur chu thlamah khan mei chhem eng kha kan hmu ta tlat mai ni. Umm. I ehe saw thlamah mei a awm a rinhlelh awm tlat kan ti nghal a, a chhan chu khaw chhung mi kan ni a khalai riak an awm lo tih kan hre chiang a, tin thlam neitupa kha kan zingah han a tel ve tho a ni, Executive Committee member a nia. Aw. Chini pang pawh mahni se tlawm ngai taka che ve thin hi a ni a, thlam neitu pa kha a awm a, amah kha a riak lo ti kha ti khan a chiang bawk si a. Umm. Chuan ka ti vel ta a ni. Hmarawh chu kan din chuan motor eng kan ding leh tih vel te hriat a insa seng ang a tia, khualzin vei vak ni awm tak khan ka tlan tlang ta a. Aw. Tichuan deuh lang lo chinah khan leh thawm hriat chhuah phak lo deuhah motor kha A ti ding ta a dim takin kan chhuak a, thlam kha kan hual phawt dawn ni kan ti kan han hual reng rawt a ni. Chuan a han ngaihtuah a, hminga hruaitu ni a, President te lo ni leh kum upa pawl nih chuan naute ho chu min ngai chang lo thei lo va. A chuan hminga hma lak dan tur tih te kha min han ngai chang a, tah chuan ka ngaihtuah vang vang a, kan dinhmun te ka thlir a, hepa hi te zel tlang tlan chhuak ngei a ni tih kha 100% kan proof miah lo a ni. Chuvang chuan hmanrua nena zu chet a zu beih nghal mai a kha. A tih chi chi a bawk si lo va. A tan chuan a rei ve deuh tawh bakah Pu Lalawmzuala khan a thlamah khan chemte leh chem kawm tih vel te kha a riah thu kha a sawi bawk a. Chuvang chuan tha lo nen kaw tawpah tangin Lo awm ta sela inhliam palh te pawh kha a awm thei a, kan naute te nen hian eng emaw te pawh kan tawk thei ang em tih te kha ah nge zu hlauh em em vang thil ni lovin fimkhur thu hlahah khan te kha ka rilru a awm kai a. Sawi tawh ang khan police lam kha hla lo te ah khan rawn kal mek kha an awm ve tho si a ni. Chuvang chuan thlam hi ti hian kan hual anga kan tlang anga police lam kha zuk ko anga anni motor nen rawn chho mek hla lo te ah an awm tho si a, police lam hi pun mai la ni ho nen hian i rek ta zawk ila fuh zawk anga tih khan ruahmanna kha kan siam ta anih chu. Kan naute ka ti khan tha deuh lo veng ula, tlan chhuah tum ani erawh chuan loh theih loh ania, chet thaw ngai ni mai a, ani lem loh chuan min lo ngaichang phawt mai dawn e police lam te khan pun ange ka ti a tichuan ka thawm dim tak khan ka chho va, naute ho chuan lo veng a thlang lamah pahnih, inchhak lamah pahnih. Kawng penna pakhat khan awm a tikhan lo hual a. A fing ve khawp mai a, thlam kal kawngah te khan balhla hnah ro kha a lo dah chawk chauh a ni. Rah a hriat ngei ngei tur khan. Te kha a kal zinga a han kha huan nei tupa awm tih ka sawi tawh kha. Kha a hma ni lawkah lo fe a, a dah lo, ama dah a ni lo tih kha a hre chiang si a, a dah luih tih kha a hre chiang si a, kan ring vel kha zual ta tulh tulh mai ni chu. Police chu chak deuh hlek, thawm hriat phak lo deuh na chinah khan keiin. Ka lo nghak ta a, tichuan rei vak lo ah ah police lam te pawh an rawn thleng a tin he Tatar pho yma duty ah lo che chhuak ve ho te pawh khan a then ho khan an rawn zui bawk a maw police motor ah khan an rawn ve bawk a tichuan khitah kan diding ata tang hi chuan chhuk ila ke in thawm dim takin chhung ang u ka ti a tichuan thawm dim takin kan chhuk thla ta a tichuan ah thlam awmna te khan inkawh hmuh a tikhan ah a zuk man tak leh zu thlam a zu luh chilh tak tu te kha chu police an ni ta maw ni kha chuan kan han chawi awm a ah tikhan kan naute ho chuan an lo hual reng tho a chutih lai pawh chuan lo veng reng tho a engemaw awm thulah tih khan chu chu an in man dan e dar 12 leh chanve vel a nih ka ring an lai chanah man lai tak vel a hi maw aw Zan dar 12 leh chanve vel maw? Aw, aw. A nih tak chu. E khai, a ropui hle mai a inthawh dan. Tarpho branch uaime te, Cherhlun te pawh an fak awm hle mai a, an ni pawh than rawn thawh a zan a zanin. Aw, Thingsai te pawh an thawk chhuak a maw? An mahni area chhung deuh ah. Aw, Ngharchhip te pawh hi ka hre chiah lo, ka hriat chian chin a chu Tarpho leh Cherhlun chu keini khua leh Cherhlun leh Thingsai chu kan thawk chhuak ngei a maw kha tin vel duty leh thil dap khan. E thei in thawk ropui hle mai a nih leh maw? Umm. Puma hriat i an luh chhuah tu kha police an ni ta hmanrua nen a mi in luh an luh chhuah ve tho police te hian enge silai ten keng em? Silai a zan thim tak em eng kha chhit ngam ni si lo a maw? Umm. Hmanrua ang tak tak kha chu silai te nen an kin leh kin loh kha chu chutiangin a rukin hei tunlai te chuan silai te chu vek thei loh te kha a ni ve a, arms nena zu che rup rup a silai lian ang chi te kha chuan an awm thei chuan ka hmuh lem lo va. Tin a lo reh chhiap a, a mu thil niin ka hria maw? Ka mi bag te ah khan thutna ang deuh hi thlang lampangah hian a inbawh phei ve a. zau vak lo hi. Chutah chuan thlam neitupa hian balhla up tuam nan tiin puan hlap hlui tha tawh vak lo lian fu mai hi a dah a ni. A lo sin a lo muhil a maw? Police an zu luh pawn zu chuan kai tho chawp a, lo muhil a ni in ka hria. Ber a muhil ber nge tak chu ka hre lo maw? Kaihthawh tumah pawh khan harh thei lawk lo ang te khan a awm a, ka tak tak nge a tih lui nge phei chu kei chuan ka hre tawh lo le. Tih muhil thawh pawh harh tha lawk thei lo ang khan a awm. Aw, a nih tak chu. Tichuan i naute ho te nangmahni khan in pawn lamah in lo veng char char tho tihna a ni maw? A, police ho rawn thlen ah phei ven vak pawh a ngai tawh lo a maw? Aw. A, Pho lampang te nen khan kan tam tawh hrim hrim a. Eh, in kan khat tak ma chuan an lo vil char char a maw? A nih tak chu han fakawm hle mai nang ni a ti mai ang. I Khawhri branch yma te in fakawm hle in kan hria. Tikhan tlem te in an thawk chhuak a. A nihna takah chuan zel tan tlan chhuak an nih hi chuan pawisak nei lo te in lo ni duh khawp mai a. A zawng a za chuan ka sawi thei chiah lo a. A chhan chu Mizoram kan zel tan tlan chhuak history te kan hre vek a. Enge thil thlen danah te pawh mipui rilru tak tak pawh a nihna takah chuan a lungmuang chiah lo a ni nunau ho te phei chu. Ka tiang tharah khan in zu hmu kha a ni a, tichuan police te nen tangkawpin in man ta a, a lawmawm hle mai a. Tichuan amah hi ti mai ang, ralthum leh engmah rawn lo kawl tih vel pawisa han kawl te, chemte ang reng hmanrua ang kawl te a nei hrim hrim em amah hi inhriat danin. A Chu sawi hnu bawk tikhan a zuk rek tak tak tu ti mai teh ang. A kha police an ni a tichuan a thiante chungchang leh khatiang chi engmah pawh kha check kha awm tam lutuk lo a, an ni lam kha chuan hmunpui lam thlenpui vat kha an duh dan kha a ni a. Thil pawh khan zawt tam lo amaherawhchu badam tlem te kha lo nei hei khawi mi nge an tih kha chuan Chutah vai ta a tia kha hma khan vai motor khan lo suam deuh tawh a mawni. Thingka Thingka YLA ten khan vai motor Bolero camper ah an lo tih din mi pathum in min ti ding an tih kha maw kan channel atang tho a kan rawn tih chhuah khan tah khan vai motor suam kha a awm a kha mite nen khan an inzawm deuh in in hria em hrim hrim in. Kan ring deuh chu ni lawm chu vai ta a ti maw? Aw. Ah chuan khan keini chuan engmah han dawp leh tih kan ni lo tin a hmunah kha chuan police pawh khan dawp kha hun kha awm vak lo a, hun tha dang kha la nei tho tur ngaih avang nih ka ring a, engmah dawp leh thun zawh kha an nei lem lo va. Tikhan a hnuai kha kawngpui mai nia motor ah la luna thla te kan han la deuh zawk zawk a tin chen hlun lampang khan khatiang ei in phone pawh reng chin chang in hrilh tawn reng kan nih vang khan kan man tia han hriat khan min lo nghak ve ro kan hmu ve duh em tia tui phai lui a intawk tura inti kan nih vang khan a hla tawh vak lo a minute sawm tlan vel kha ni mai a tikhan min lo nghak ve lawk ro an ti a kan lo nghak a chumi chhung chuan thla te chu kawngpuiah chuan ka han la ve nawk nawk a tih loh kha chu engmah han dawp leh han hnawm zui kha a awm leh thil han check lutuk pawh kha a awm lem lo bag dum pawh zih te tak te hi chu a lo kawl ve a tah chuan eng nge awm tih pawh chu kan hre lo keini chuan. A nih tak chu. Dan rei thil a lo ni bawk si maw? A dik ang. Police in pun a, police te an lo thlen tawh kha chuan a civil mi zawk an a lo dawp kha chu thil tih chi pawh a ni chiah lo va. Police custody ah a awm tawh a, lehlamah chuan phung thu takin ngaihtuahna inseng tih kha a hriat mai a. Tichuan engmah ang kut an thlak pawhin nei lem lo tihna a ni maw? Nei lo ve. Kut thlak lo ang aw, kan intia police pawh khan an ti tho bawk a, an ti duh a kan duh lo. A bik takin Tarpho lam panga kan unau te ho phei hi chu an thin hi rim khawp mai a, chhan chu a vit hlum ni a ngaih duati kha Tarpho mo nu hlui ang hi a nia. Lunglei sumo counter nghak tu a ni a, Tarpho lam pang zu inngahna a an thil chah engkim lo buaipui thin tu Tarpho khawtlang tan mi tangkai tak a nih vang hian An tha te pawh kha za ve viau in ka ring a. Marawh chu an ni pawh a insum a. Tikhan tuman kut an thlak lo a, police te pawh khan kut thlak lo a tha e an tih vang khan keini lam pawh khan tikhan kan tia tel run lam pawh khan ka rawn chho dawn tih pawn e i rawn chho nih pawn kut tih tel run lampang pawh kha kut inthlak hi a tha lo va keini pawn kan duh lo a police lam pawn tha an ti chuang lo va. Misual an ni a, man an ni tawh chuan man hi mipui nunau thlamuang taka awm kha a tha ber a, kut inthlak kan tih tur pawh a ni lo a nia tih pawh kei pawn ka hrilh sa maw? An ni pawh khan engmah an tih rawn ti chuang lo a ti khan hmel kan hmu ve duh ti mai khan nia tin an ni rawn thlen chhoh phei chuan motor chhungah khan a awm fel vek tawh maw? Kut pawh engmah a tuar lo a nih chu. Chu chu sawi loh a tui te kha hal hmel sia tui te khan tul a maw? Chuan A tirah chuan tui pawh kha lem hlei thei lo ang deuh khan a awm a. Chuan ei tur te awm em le te khan tia tikhan fruity te kha an fawh tir a tlem kha chu fawp in ka hria. Khatiang khan police lam te pawhin tunlai mi kan changkang tawh a misual mah ni sela rawng ta khan tih khat engmah an nei lo. Nia tiraw kan fel lo kan fel lo an han ti ta thin takna A lehlam zawngah chuan Mizo hi kan Christianity, kan Kristianna hian min lo la vawng hle mai tih a lang reng mai a, tianga misual zel tan thluah chhuak mah ni sela, kan tuar bur bur awm tak a ni, state dangah te chuan ni se, amaherawhchu te khan him dam takin an la thei te kha a nia, lehlamah chuan Mizo te kan la fel mang e aw a ti ve thei reng mai. I a lawmawm khawp mai a Pu Mahriat. Tichuan tun dinhmunah hian Nangmahni hual vel ti mai la, khanlaia branch hrang hrang te kha engtin nge pahnih hi an la bi bo ta tlat mai a kan hriat danin pakhat duati thattu ni bera kan rina kha man in lo man ta a police te nen tangkawpin i engtin nge khalaiah khan hma lak zel dan tur te ruahmanna in nei em? Nge police information in nghak hrih dawn tih lai te kha? Nia, ruahmanna hi engmah kan la nei hrih lo a, police ten an han dawp anga an dawp a, a sawi tha duh te a nia, helai vel kan chheh velah te hi rinhlelh awm nia te a la lang a nih chuan a tul ang ang chuan yma kan nihna zawn angin englai pawhin che chhuak tur hi chuan kan inpeih reng a, helai khua Phai Group yma huam chhung a ni thei maw? Amaherawh chu i sawi ang deuh khan police lam ina engemaw an thil dawp atanga boruak a zir leh khatiang kha ka han ngaichang deuh a, tunah A ram hnathawk mite kan nia mahni eizawnna lamah engmah boruak awm lem lo a hna thul a han pawng lo tih chiam a kha chu tunah chuan tumna ang chi kha a awm lem lo kan boruak kan ngai chang a ni ber mai. Umm ni e tiraw ni e mipui te pawh ral khel lutuk lo ila tuna kan in an man tak bera pawh an hriat theih chinah khan ral thuam han tih ang chi pawh a pai lutuk lo niin a hriat ta tlat mai a chuti taka hlauhawm chu ni lem loh hmel a. Ni e, police te nen tangkawpin man leh ngei an nih beisei ila tiraw? Nia. Tichuan i khawhri hi nia a hming te chu kan lo hria. Khawi lai taka awm nge tih lai te pawh ka hriat a chak awm ve hrim hrim a kan inbiak takah chuan eng district a awm nge tih te. Khawi lai hmunah nge location a awmna hmun lai tih te pawh kan van hre duh ve. Hnahthial district a awm a ni a, Hnahthial atanga khawchhak lampang ah hian Thingsai nen a inkar lai tak velah hian a awm a maw? Hnahthial atang hian KM 24 a ni a khawhri hi. Chuan Thingsai lampang in za vel chang chang kan ni ve. An thawk ropui hle mai. Chuan kan khaw bul lawk Hnahthial chuan kal a. Khawhri thlen hma lawkah hian tarpho a awm a, khawkhat ang deuh thawn kan awm mai, keini khawhnih hi chu maw? E, a ni maw? Ke kalna ah phei chuan kem khat pawh ka inkar hi tling lo a, Aw. Motor kawngpuiah hi chuan an kual ve deuh a, khawi hnaih tein hran ang chuan kan awm. Aw, a bengvar thlak a, a lawmawm bawk si a, thawhrimna te, kan Mizoram Police te thawhrimna te, Mizo mipui ten kan tel zel niin a hriat a, Pathian khawngaihna zarah man kin ngei te pawh an beisei la tha hlein kan hria. Puma hriat hemi chungchangah hian Zeltang tlan chhuakin man chungchangah te thil dangah pawh anianga engmaw han sawi duh hrim hrim te i nei ve em? Tun tum kan thil tawn atanga ka rilrua lo awm pawimawh chu Police te leh yma te thawh hona tha tak mai kan neih chhin a hi a hlu ka ti a, hemi avanga hlawhtlinna te pawh hi chang kan niin ka hria a. Aw. Chutah chuan thawhhona tha kan neih zel a tur hian ih a tu ve ve pawhin hma kan lak thin hi a pawimawhin ka hria a. Aw. Sualna dohna kawngah te ruihhlo kawng hrang hrangah hian kan police te an daih lo a an tlem a, peih loh chin an nei a ni. Chutiang chiah chuan keini yma te pawhin luidung humhalh kan tih te, ruihhlo chungchangah te khawtlang tana mitkham leh hnawksak deuh chunga action han lak ah hian tih theih chin kan nei ve bawk a, police hnena in ngai chin. Khatiang ah khan in pawh tlang taka in ngai pawimawh tawn taka kan awm hian kan thawh ho na chhem nung a, chu chuan sualna do kawng leh khatiang hmalakna ah khan min ti a, hei hi a pawimawh ka ti a, entir nan khawtlang a hnawksak te lui dung humhalh a dan lo bawh chhia te pawh police kut a kan hlan te pawh Beisei ang loh deuh a ho lam deuh a thil han kal te hian UM atan pawhin a phur awm lo ve thin a ni. Hei kan sawi thui leh deuh anga Pathian khawngaihna-in UMA ah hian kum 17 dawn vel hi hruaitu ka lo ni ve tawh maw? Chu te pawh chuan tiang hi hman atangin kan lo tawn ve thil a ni a. Khatiangah khan kan intih chak tawnna tur atana ka inngaih pawimawh tawn a, thawhhona tha tak kan neih hi a hlu a. Chu chuan a mala kan tih thei lo pawh a ti thei thin a ni tih hi a lang chiang riau ka hria. Chulai chu tun kan thil tawn atang pawh hian yma te leh police te thawhhona tha kan nei zelna hi chhawm nun zel hi a va tha em tih hi ka rilru chuan a lo awm ve a ni. E khai, a lo awm hle mai ni e, inthawhhona tha tih kha a lang reng mai a, Fing takin in che a, nangmahni te pawh police pun nachang te in hria, police te nen te pawh in kungkaihna tha tak in nei tih lang reng a, chumi vanga misual te pawh man thei te pawh in niin a hriat a, kan lawmpui hle mai cheu a aw. Kan sawi duh chu tunah hian police te hi koh theih hnai vai maiah chuan awm sa tih chu hre lo ila kan luh khung thawng ang keimahni pawh hian maw? Aw, a rinawm tlat. Aw, hnai vai maiah motor nen a rawn chho mek a ni tih kan hriat tho vang khan kan lo ngaichang mai mai zawk a nia. Ni e teraw. Chu chu ni lo se chuan keimahni pawhin kan luh khung tho ang, a tul dan danin kan che tho ang. Khatah khan mi tam takin eng emaw zawng te pawn thil hi an lo sawi thei a, ngam chiah mi te pawh an ti thei mahse a ngam hi chu kan ngam na meuh mai. Khalai kha chu kan sawi tel ve hrim a ni chu. A dik lutuk a fin thlak hle in ka hria kei ka lo ngaihtuah danah khatianga police pun nachang in hria kha a chhan chu engmah confirm na la awm miah lo a mi thlam eng emaw lo chawl palh ni sela a ni lo zawnga kal chuan civil min ni leh nghal a. Aw tunlai hi ral tlan tei mai mai tam bawk si maw. Ni e eng emaw thil a kal sual palh anga tih te pawh thil hlauhawm tak a nia khatiang ruahmanna fel takin nei kha in fin zial ang ka ti thung a. Inchhuanawm hle mai kan ti duh a ni Khawhri branch yma te kan chhuang tak zet zet chu tin Aw chuan aw pakhat kan sawi belh leh duh chu a keini branch hi min han fak der a lawmawm a chutih rual chuan branch dang te aiin kan thawk tha bikin kan vat che tha fal a ni lova ka lai kan han kalna area khan kan intawng fu ni mai a chuvang chuan keini aia branch a thaw thawk nasa zawk, che nasa zawk an tam tih kan hria a. Mahse keini in kan zuin nang fuh ta mai mai a ni a, min han pak derna kan lawm viau laiin ka lai khat engmah chhuan tur kan nei lo. Branch dang te aia han chet that falna emaw chung chuanna kha kan nei reng reng lo a ni tih kha ka sawi hmaih dawnin ka hria, ka telh leh hram a nih chu. E, in fak awm lutuk in ngaihtlawmna a ropui a, in chhe vel branch yma te pawh an fak awm hle mai tih kha lang reng a kha rawn kal thuai thuai a, Tarpho branch te, Cherhlun lampang te leh hmun dang dang atang te pawhin thalai kha in fak awm kan ti tak zet zet a, kan chhuang tak zet zeuh a ni. Tichuan, misual ti mai a, misual han ti bawl bawl te pawh hi thil nuam chiah lo ni nai te pawh awm mai thei a mi thenkhat tan chuan. Jail tang tlan chhuak in man tak a hi tunge hming, khawnge a address, engtinge address a indah dan a hi hriat thei em? Aw, Lalchawimawi a inti maw? Aw. Mahse hi Amah hi sawi dan ti ti ah khan thenkhatah kha chuan enge khawchhak hel sipai tlan bo thei lo mi tih te a awm a. Kha kha kan hriat dan a nia deuh a, a dik in ti lai a kha. Burma sipai tlan bo tih kha kan hriat dan kha lo nia kha kha improve na la awm thei chiah lo a ni maw? Aw, a keimah lam hi sawi ang khan hei ti hian nizan ah kan inman a 12 dar in kan thlen tak phei kha chu dar khat Umm. Chuan i phone call kan dawng neuh neuh a ka mut phei a Beijing dar thum dawn a nia. Aw a ni em em. Dar nga vel te hian phone call nen ni malma engmah han zawt zal hman leh ding ka awm lem lo maw. Umm umm. Ka la ka tlang thu thang bak hi chu engmah ka la chiang miah lo mai. A ni ka. Aw Mizorama piang leh Seilian chu ni lo hmel khawp mai a. A tira kan lo hriat danah pawh a lo dik tho a nih chu. E, inkawmna hun tha tak mai Puma hriat min pe a, i chungah kan lawm tak zet zet a, in kal zelna tura to ta Khawhri Branch yma te pawh kan duhsakna sang ber kan hlan a cheu aw. Aw, e, kan lawm lutuk e. Awle, hei hi nizana lunglei zel tang tlan chhuak kan hmanna kan manna kha a ni a, kei hi a huan neitu Lalawmzuala ka ni a, hei ta tang hian tah hian a lawn chhohna kan siam a, tah hian an lawn chho a, rah rik ngei ngei turin hei chak el hnah ti hian a lo dah a, mahse nizan lamah kan hriat hmat em avangin rap ri miah loin tah hian kan lawn chho a, hei ka balhla hmun chu a ni a, chuan hei piah chiah hi hei a riah te chu a ni ta a ni, zia tang tlan chhuak riah te chu tah hian a riak a, helaiah hianin police te then hma kha kan chang ngar ngar a lai hian. a tlan chhuah leh chhuah loh kan chang a tah hian kan awm a chuan hetah hian a riahna in chu ti hian tah hian mi a lo chhem a tah hian he puan hi he puan hi ti hian balhla up nana kan dah a nia a lo sin ve diam a chuan hei a mi chhemna chu a ni hei bottle hi. a theihnghilh a ni zanah khan police lam pawn a la lo niin kan hria a chuan hei mask hi ta hi a awm bawk a hei kan senghawi theihnghilh a ni awm e tah hianin chhungah hianin luh a man tute khan an lut a hetah hnam thlak lam atang hianin an chang a kan hual vek a thlam hi chuan kan man a ni. Aw helai vel hi kan hualna chu nia hei hei tuikhur tui dahna tura kan laih a nia ti hian an hual a a hnuai hi ti hian kawngpui a ni nghal a motor a tan zut zut a mi a chhem tung tung mai a ni ti hian a hlau miah lo a ti hian hei hei kawngkawn hi hei thlam a ni nghal mai ti hian hei hi a lan dan chu a ni.